sumdong mi pakhat chuan a sumdon pui vek ten a poisa an pat sak thing turin January ni som pakhat kumsang ni somni pahnih khan an in a chhuah sana heng a sum bat sak tu te hi mi pahnih ni in an ni pahnih hian an ba cheng noi nga ve ve chu an lo pe a amai ro chu in a hon le ni tura a soya an in lama a hmel hmu tur om thei tatlat lo he thil thlen na hmun hi Uttar Pradesh a Moradabad atanga hnai te kilometer somthum bel chawa om kasba ken patiwala thleng ani a kan tarlan tak ang khan sumdong idris a hian thomno thuin factory nein a hnuai thok tur hian mi engemaw zat roin nahan khailak emo an nei ngai mi ulawa heng a factory a thomno thuite hi ramchung hun sangsanga a thon chwa thin ba ka a hmuna kalchela an thomno thui sa leya zor chhong le te po engemaw zat an nei boka amai ro chu an sumdona alen tham deu ema wangin thomno thui sa thon chwana konga le an thomno thui sa zor chhong thin telaka hian har satna to vele zau thinin chen khat sum a hun taka pe thei an omlain chen khat ero chin ngai an omve thawa atlang pui thu in heng an thomnu zor chhong te hian sum pilok lem lovin an shalna atanga sum an hmu chho atangin an pe vele mai thina chutiang kara chuan a shan pa a ba thin ngai pol ero an om thina wangin chu iji sapo hian a boy pha in mun la tak taka zin kwala tol pha fo thin ani atir lama kan soita kang khan January ni som pakhat kumsang ni somni pahnia patapgar khopuya an thomno zor chhona tana la thin sumdong ve thowin chengno enga ngot abat sak apek mai thelo awangin thingtur hian iji sa chu akalta a hetiang de uche athowa asum bat sak tu Sultanpura po omin patapgar atangin Sultanpur lam apan le a amma a phone manga an soifel sa ani awangin heng sumdong pahnih te hian iji sa chu an poisa ba te chu an lo pe nia tarlan ani a amai ro chu akalna a hlat tham deu awangin ni khathil thuwa li lan thei ani bik lawa alo bira zan khatal riaka kal atul don thu iji sa hian achungte a shilni in an chanchin zian a kan thulak na hian atar lang bok ti chuan a hon hun ni tura a soi thlengin hon ti zai reng om thei talawa atira achung ka chuan chuldang nei anga in ngai thatlo ne emem po an nei mai lawa amai ro chu in a chho sana tanga ni thum aliam hnuwa chung kolam chuan ngai thatlo na nei tanin ni danga a chho reng rengin akha tokin in lampanga chanchin a thlen thin kha ani a ma se hemi tuma ero hi chuan chutiang chu ani tatlat lo ni thum lai mai pa ber no pui fanauti belawa a omta chu thildik lo engem om ni anga in ngai thatlo na lian takin atlak bok ta a heti line in lama om anupui kani chai chuan afapa sana chhne na apa chu phone manga biturin ashila chuta afapa sana chan apa biak tuma andal chuan switch off ti bak chhana a hmuta tlat lo mai voi engemaw zat tinon ma se switch off ti bak chu phone atangin thudon an nei thei chawng lawa chutianga pa ber an biak tlang thei tak lawa chuan amma aina sa chuan mang an na in tlak wakin lungmong pu in anom thei to lo ani ber amai ro chu kani chai nu fa chuan an thei ang anga mala ve in an factory a na thoka an chorte mingle phone number an chin chana register atang chuan pa ber omna chin sia tumin biak tur om mi deu nia an sia te chu an be kwal zung zunga ma se an mi biak reng reng te a omna chin sia tu ma om lovin an sia lo thu vekin an lo chang hloma chumi no chuan pa ber idisan in a chwa san chan ber bar thing tur akal na hmun Sultanpur le Patapgar lam chu wabe pople in ani chuan edi sa chu January ni som pakhat kumsang ni somni pahni khan an hne na aron kal ngei thole an puisa ba chengno inga ve an lo pek thu in an chang ta a ma se an hulam zel ero an shat bik lo tho kani chaitinu fa chu an shil boka heta an chanchin sha chuan an mang anna ati zwalin pa ber chuan to swal atok ani rin na in an khat to ani ber ti chuan sana cha chuan mun sang sanga a hmel sha ti ba ka apa thian hnai deu nia a sha te chu phone manga bil in apa omna chin an sha de sha laute azot kwala amai ro chu an sha lau thu vek bak chana an dong si lo chutia an thei to pan chwa nu po a ma sona engma anei thei tak lawa chuan kani zai chuan a fapa sana sa chu apa poisa ba thing tura akal na hmun patapgara wakala polisa complain ba se mai chu an ti mak mo anga in kal arot puita a ti chuan an nu fa chuan Patapgar lampan chuan an chuak vele ta a
Hetia Patapgar an Bathen hian Paber Idris omna chin an hriat lo awanga phone hmanga an biak an poisaba Idris an azok thena sumdong hena kalmasa in thil omdan soi heuna te an nei hnuwa Patapgar SP office lam an pan lia SP hena chuan an chung ko har sana to dan song song chu hriatir ngalin Paber chinchang an hriat lo dan te chu an soi veka chuta SP chuan thuron lo pe in athuron angin kani chaitenu fa chuan complain an thelu takngal ani hetia police a complain siam ani hnu hian SP thupek angin Idrisa mobile phone location po chui chena nei ngal ani a chuta phone location an zir chana le chui zuina ani na atang chuan Amroha district chunga Raipur khwa chu Idrisa phone last location ani ti hria chwa ani tatlat mai amai ro chu phone last location an hmu chwa na hmun hi distriction ani awangin Patapgar SP chuan kani zaitenu fa chu phone location ina atarlan Amroha district SP office an har sanati chu thenjok tura thuron pele in an thuron don ang chuan an nu fa chu Amroha Dihat police station a January ni somthum kumsa ni somni pani khan an vakal leta a chulai hmun an bathlen chuan station in charge Dharmender Singh an lodong songin an nin thil thlen dan ni omdan te an hriatir hnuwa FIR chu an ziak le ta ngala hetia FIR an theluna hian kani zaitenu fa chuan an chen maya khosave tho Faridai rin hel rok lian tak an nei thu an ziak tel nge ti chuan thana in charge Dharmender Singh chuan SP Sudhir Yadav hriatir vele ngalin malak zel dan tora ro manna an siam dun ta a chuta chuan SP Sudhir Yadav thupek angin CEO Monica Yadav fi kai shwai na hnoya hian investigation team te din hialin he investigation team a hian thana in charge Dharmender Singh baka SI Sunil Malik SI DP Singh meche SI Sandipa Chowdhury Constable Sukhvinder le Brijpal Singh atipo an telbok ani investigation team te chuan a thei anga chaka malak na kalpui to min ro manna an siam ta a heta hian Patapgar lam police in Idrisa mobile location an lo zer chian to na song detail le report an lo la khom ang te chu Amroha SP office lam chuan na chhong vele in zir chiana an nei le a hengba ka hian mobile location bak engma han chui zui emo an la nei lo awangin Amroha lam police chuan Idrisa mobile a call detail zir chiana an lo nei masa vele thunga heta call detail zir chiana an nei na hian an chen maya khosa Farida in January ni som pathum kumsa ni somni pani khan voi somnga vel zet Idrisa hi a phone ti hriat chwa ani tatlat mai amalama kan tarlan tak FIR Idrisa nu puin a thelu tuma an rin hel an chen omno Faridai kha ni nge in ani hi pasal nei to thawani a pasal hi Arif ani in ani po hian anu pui khot sakdana ama atang to in ngai thatlauna alo nei ve dei to a chunga bang chuan no pakar thu chhe changpo an lo nei photo ani ome heta tangche hian investigation team lam malak na masatur chu alang taruak maile call detail lama Farida invoice somnga zet Idrisa a call ti hriat chho ani rol khan investigation team lam chuan Faridai laka rin hlen lian tak an nei ngala chuti rolin kan tarlan tak ang khan Idrisa no puin a hmalukin a rin hlel thu police hne na alo thlen to bok ani kha hei wang hian investigation team lam te chuan Faridai baka a pasal Arif de chu thuzo fi an nei tura kautange nge in heta hian investigation team lam te hian thudik hriat nan hun rei an mamo lo hle mai thuzo fi an le dopna an nei atanga reilo te chungin buichia leilovin ain puang tia upaten an lo soyang deuh khan Arif le Faridai te no pa chuan Idrisa chu an tha ani thu an puang ta a chumai ni lovin an mi tha tak Idrisa ruang chu Raipura veng pakhat kalana cheng basira thei hai huana an phum thu investigation team ti ma anin puana hian an soi lang tel boka hemi no hian investigation team lam IO in Amroha thana in charge Dharmender Singh chuan thil swal ti tu te hriat chwa ani dan le Idrisa tha ani thu SP Sudhir Yadav chu hriatir ngalin chanchin a hriat vele ani po chu Amroha thana lampan chuan aron kalve wata hetia thana a thlena tanga reilauti a hian SP kai shwaina in investigation team member then khate chuan
Idris ruang phum ani na hmun Raipur lampanin an kal le a an va thlen hu chuan Idris ruang chu fit nga vela thuka an lo phum chu phorle in dikna nei ngal ani a hetia Idris ruang police amin an phornu hian thil chu sang an ti zo hnuwa postmortem turin hospital lama kalpui ani leta ani ammalama kan soitak ang khan Idris hian thomna sang sem chona hmun nein mun sang athon chawk ve thina annoya in hlo tur hian mi sang te chuan mun sang atanga ron pan khom hlomin chungzinga chuan an thenom maya pasal fanau ne khosa faridai po hi atel ve a ani po ni tin na thok tura kalve ze in pon thui lam section thomna thon chwa tur thui tu te singa mi ani a heti lain faridai pasal ero cycle chhiam thini in dorlian vaklo aneya ani po ni tin adora chuan kalin theito pin a hna chu a thok ve boka ti chuan Idris hian na thok tam tak te zinga an thenom nu faridai chu midang ain alo du sak deuh thin te po aniang na thok tu then khat te chuan an lo shem maya chu mei chu la du tok lo chuan midang aya hlo pek that chang le pek tam chang te po anei fo thin ani ome chutianga in po tak le indu sak ton taka hun ingemaw chen an man hnuah phei chuan anin ngai zong tatlat mai kan tarlan tak ang khan Idris ale faridai te hi kopui nei ve to ni in heti lai hian Idris hian fa panga ani to baka faridai pu in fa pani ani ve to boka amai ro chu Idris ale faridai te hi kumhni le achan ve lai tu ma shiat lem lawa aru ka in kopringin hetia anin kop chhaulai vel hian faridai chuan naw apai le nge a he anaw pa hi apasal bula chuan anu pakar fa anga soin Idris bula ero afa angin asoi thunga chu Idris apo hian phalem lavin apom ve mai boka chuti lain Idris hian faridai chu an ko puite ve thena an pahnia in nei puya voi ingemaw zat alo rot pui fo to a ma se hi ero engemaw chan lian takte a omlem no chuan an tan thil har sa ani thung omdun thei hun rem chang kan la nei ve mayang ti chu anin ngana ani taria amai ro chu hun engemaw chen midang shat puilem lavin zalen takin hun mang thin ma se thil ani tur anga ani lo hi chuan lan chwa hun omle nge thin ang hian anin ngai zona chungchang chu thenam khoweng te beng a thleng tatlat mai hetia thenam khoweng beng a thlen to hi chuan an ko puite beng po a thleng be ngal chu ani maya faridai pasal po in anupui khosak dan midang ka atanga sia in voitam tak anupui faridai chu athil thalo ti chu bansan turle aza omna hum him le turin ashila amai ro chu omzia omthui vak lawaniang anu pakar borak po ani telin acha chhautil tel maya chutiang bokin Idris ati chung kolam po an boruak aritle ani zan khat phei chu Idris san zan rei to lama faridai chu biak tumin arong kol ya phone ri thoma faridai pasal ari fa po chu alo harve boka ma se faridai chuan a pasal chu harve lawa ngain an khuma tanga tho chuakin ba jum lam apan phei wata chuti lai chuan a pasal ari wa chuan anu puin phone a biak chu an thenom pa Idris abak ani ring lavin ababi thata a chuta anu pui thil soi chuan ari fa thong ngai mai anu pui le abial pa ten ro mana an lo siam dun dei to ti sha chhuakin athin arim thar le maya heta anin biak na atanga alanda na chuan ari fa tha thlengin ro mana siam tumin voitam tak an lo soi dun to thin hi alo ni a chu tak chu ari fatan po ngai thataka omti har satu ani tatlat mai athusia chungchanga anu pui chu thil han zo chiana kom du via ma se jing khowar nga a jinglama thil soi pui chu thazok dona asia ta wangin amu sanjui tamaya ti chuan atuka atum angein ari fa chuan anu pui faridai chu thil omzia zotin akom ta a ma se faridai ero atangna sa in apasal thu soile athulo sia chu dot vek ani thoina tangtlat maya amai ro chu ari fa ero in thil omzia asiat vek to awangin anu pui phatna ero apom lem lo thung hun le ni liam zela ari fan anu pui khosak dana thinrim na tam tak nei ma se kara fate anei to awangin han chen mai ero tumbik lawa tin anu pui chu pona ma ngai sak tu dang om ma se angai to na lak le de dan kong azong ve ngar ngara lelam zong ngai to chuan pakhong ai thlak tak ani ome chuti wal chuan anu pui faridai le abial pa Idris ate thuruk asiat ve vek awangin engma zep nei lem lavin anu pui faridai chu in lam le ta anhena kirle turle
ama tha tuma ruam hmana an siam te po chu thul turin a thlem ta char chara chu mai baka nakin zela ama nu na tan jok po la om thei ani thu te shilin eng emote a soipui ringa chuta vanei thlak takin Faridai chu apasal thu soya aron har chuak kan ti don nge ni apasal thu soi chu thildik ni in a shibele ta hlau maya apasal ari va thu soi ngai thlak pa le a fatimulai en pa chuan apasal thu soi jok chu zom atum thu soin ngai dam adil ta a chu vele ari fa po in thataka lo dong songin anin ngai dam le ta chu ani maya amai ro chu ari va thindim na ero alare tak tak theilo anu puilaka idi salo khosakdan angai to apiangin huat na in akhatlat emoti torin phubolak ero alatum via maya ti chuan anu pui Faridai bok chu amang tangkai theidona in sha in ruam manna asem puile ta aloni hemi nu hian ari fa chuan anu pui Faridai hne na tangin idi sa chu patapgar le sultanpur lama apoi saba thing turin akalti asia a chu remchanga lak tumin ari fa chuan anu pui Faridai chu idi sa engi mo chuan nam siama kauturin ashilta a abak song ero ari fa chuan arwam hana da turin ashil thonga hengbaka hian anu pui Faridai naw fariatan afarnu Faridai nu na harsana thlentu wa ngain idi sa chu a holeti ari fa chuan asia a heiwang hian ani po chu athil tuma a hnu lu ve theimai injingin ruam manna asiam le boka atum angin ari fa chuan fariata chu ruam manna asiam pui theita ani ti chuan atir lama kan soita kan khan idi sa chu January ni som pakhat kumsang ni somni pahnia apoi saba cheng noi nga ve thing turin patapgar le sultanpur akalta a January ni som pathum kumsang ni somni pahnia an omna lam kasba ken patiwala apan le ni in abazuk thinna te hian an soi ani kha amai ro chu an kholam pana a hon konga a phone chu silent mode a om thu kan thulak na hian tar langin chuti chungzong chuan ama biak tuma ron kolte reng a shangai mi lawa Faridai po chungsinga chuan telin idi sa chu biak tumin voi tam tak alo kol non tluk he alo ni a mase idi sa hian a shelo alo ni ti chuan an khwa kasba ken patiwala a thlen ma dewa hotel a cholai chuan idi sa chuan a phone chu phorin an envela chuta chuan miss call lo om chu mu in Faridai po in voi som nga chong ma tur alo kol ti idi sa na mu vele Faridai chu call let vele ngalin a phone silent mode ada thole call reng a sha tlo thu a shelta a chu vele Faridai chuan thutluk na asiam to thole a pasal ari va chu thena ama chu pasalata na nei adu thu aron shil ngala chuta idi sa chuan athil tum a hlotling don nia ngain malak pui dan tur alo soi pui zung boka alom viau nge yang le mase Faridai chuan phone ringuta thil soi zo thei ani lo thu shilin ken bus station na in hmu puya na som le a chu idi sa pu in chati in hmu na hmun an ro man lama chuan an kalta ani an lo ro man lok angin Faridai te nu pa chu ken bus te na an lo om taran maya anu re lo te ya idi sa po lo thleng ve in Farida in alo dong song wata heti lai hian Faridai pasal ari fa ero bus stand hnung lama alo bi bo thong hemi nu hian Faridai chuan Raipur lama a unaw pa Fariata te in lama choi an lo ba sei thole chuta chuan engkim ro manasiam arim chan jok don thu sei le in Raipur lama kalpuya som le a chu vele idi sapo in mi pui zinoi nai kara thil soi ai chuan ti in rodna thataka ngain kal arim ti thu in a chang ve mai boka ti chuan Raipur an bathlen hian Faridai soi angein Fariata te chuan thataka lo dong songin heti lai hian Faridai pasal ari fa pu in lir theidang mangin Raipur lam aron pan ve mek boka mase Raipur a thlen hian Fariata ti ina ahmel ero alan lo thung chuti lai chuan Fariata chuan idi sa chu zu alo le sa le arsa an sian de chu chhop sakin hlim takin anin kom ho vela chutia Fariatan azukol sa ain zo pui hnu chuan ken bastin lama adang lak puya som la in idi sabaka Faridai tinen an pathum chuan Fariata baika in phorin an kalta a chu vele Faridai pasal ari fa puin an hnunga arukin alo zui ve zel boka heti lai hian zanlam ani to bok nen mishing vei wak le lir thei kalbel po motor an wang to in bungra phur motor lian bak lir thei dang han to tur an nei wak lawa ti chuan thui po an tlan lo tia Fariata chuan kongpui sira thei hai huan zau tak omna zona zun ram thiar tura chuan namasiamin bike chu ati dinga chumi hnu loka
Faridai pasal po chu ron thleng ve bokin an vai chuan anin mukhom ta hloma amai ro chu Idrisa ero azu in na tho awang chuan amma hun thui tak po ngai twa theilo le alaka engthil nge ro mana an siam ti po ngai twa lem lavin kongsira thutlok tlok bak ti thei anei meu lawa hei wang hian alaka phubalak tumtan chuan hei tluka hunrem chang chu om to kherin arin omlo ome ti chuan chutia ruitaka kongsira athulai chu thok le khata ama muffler or lai nge chuan fariata chuan Idrisa chu angonga aron project ta thut maya Faridai pasal arifa po in lo pui watin atopa topa chuan anriak hlum ta nge ani hemi hnu hian Idrisa thomno haklai ba ka abek te chu cheksak vekin a mobile ba ka poisa chengnoi somvel sumfai akol chu an lak sakta a heta an poisa lak sak hi hengpoi khoitu te hian azat thewa in semin mobile phone ero sim card an pai hnuwa phone chau an la thunga ti chuan Idrisa rawang chu theihai huan leiril lama bike ve ka phurphele in thuiwak lo an kaltia leikhwar deuh sa zona tlemte leibel le in ta chuan Idrisa rawang chu an phumta lo ni a ti chuan police ten poi khoitu Faridai le apasal arifa ba ka Faridai unaw pa fariate ti chu an man hnu khan Idrisa sum an lo lak sak atangin cheng sing sari lai an huleta abak zong ero mulet ani talo thung hei ba ka hian mobile phone an lak po kha police te hian an hulet le boka ti chuan February ni som pakhat kumsang ni somhne pahnia heng poi khoitu te hi rorel na ko ta inlan tir ni in hemini vek hian an ta na tura ruat jela theu dalu ani tabok ani